helai mun hi choya van duina to na mun kha ania hei kan hmuang hian helai a hian tuna hian thing tuai hi hrui kaldan angin kan han kham china chuti chuan thing an han ki khan atluk khanin helai hrui jan hi ni helai a tangta hianin ti khan an han potdul chawa choya kha kan thriat thei dan tur chuan hrui thlang lampang hei tuna far kung omna lampanga hian ama in atanga khami hrui an dul taka khanin ani po kha helai hian a far chak lampanga hian kal chawin helai hian tranhmun a lo siam vele hmanta khami tranhmun an siam kha thing an han tluk taka khanin hrui ron mar ta si helai a nge far kunga hrui an han ve kwala khanin aduk ta mai box hi lawa helai kara tak hianin choi kha hrui khanin hei hemi kara hian hrui khanin arek betta ani chuan helai hmun tak hi choi lo omna kha ani ta atan tir chuan helai a far kung bul thlang lampanga hian tranhmun a siama tin midang ho zong kha chuan hemi thingtuai kan kham hrui zen chak lampang a khianin tranhmun an siam veka tin he lampanga hian a hnung lampanga sawn midangin tranhmun an siam bok ta chutiang chuan hmun hrang hrangah khan tranhmun an siama ani hi he lampanga hian ama chawin tranhmun a lo siama chuan thing an tluk taka khanin helai hrui an lo pawh dul tawh si zui khanin far chhakah hian a tawh chho ve hret ni awm tak ania helai a kan han zel din danah chuan khami an tawh chho taka khanin hrui dul an tawh chho taka khan anin an pot mar chho ve zela khan thing kha atlu le ta sia thing tlu khanin hrui kha na tak main a ron pot mar ta thut maya khamia khan in veng zo lovin helai zona hianin hrui khan a om zon vela arek betta ani o hei hi an thing ki chu ania khilai an cha sul na hmun atang khan pit som thum bor vel aniang a kung pui omna hi helai hi a kung pui ber chu nia an thing ki chu helai a hian ti hian a tu hazur maya an hrui pawh na lampang khan tlupein hrui kha ting tlu hianin a pot mar ta zot kha ania so lai a sawn a ler kong chak kong ko mai a sawn a ler chu a thleng phei a helai far kan hmuh hi an ki le tur hma bak ania tuna pawh hian hrui zen ala in vuah renga a lerah khian hrui zen khi lai khian a ler sangah khian an han thlunga kong thanga tlu lo turin hrui zen khianin pawh an tum ani thing dang tan chanin china cha sualna an ti dan ang bawk khanin hei hi an hupur deuh ber ki an hupur deuh ber ania amaro chu an lakit hman lawa tuna helai an ki hi an ki hmasak ber na ania tikhan ban duina choi khan a tawh taka wangin chhun zawm thei lovin ti hian an hmabak pawh an dah ta ani